Pathian thu thianghlim lo ngaithla in lo chhiar chhunzawm leh ila thufing te thufing te bung khat thufing hlutna Israel lal Davida fapa Solomona thufing finna leh zirtirna hriat theihna tur te hriatthiamna thu ngaihruat dan thiamna te. Felna te, rorel te, hleih nei lova hmang hre taka zirtirna pawm dan thiamna te, mi mawl te remhriatna neih tir tur te, tlangval hriatna leh ngaihruat thiamna neih tirna tur leh mi fing ten an hriata an thiamna te a lo pun a, Thil ngaithiam miin rorelna fingte an man thiamna tur te, thufing leh a hrilhfiahna te, mifing thu leh an thuril sawi te hriatthiamna te chu tlangval hnena thurawn. Lalpa ṭih hi finna bul a ni a, nimahsela mi ate chuan finna leh zirtirna an hmusit ṭhin. Ka fapa, i pa zirtirna. Che chu ngaithla la, i nu zirtirna che chu hawisan suh. I lu atan par thi mawi tak a ni ang a, i nghawng atan thi ang a ni dawn si a. Ka fapa, misualin an thlem che chuan zawm suh. Hawh teh thisen chhuah turin i chang ang khai. A vang engmah awm lovin pawikhawih lo te chu i chang ru teh ang. Seol angin a nung chungin i lem teh ang. An puma khuarkhuruma tla angin thil hlu tak tak te kan neih anga ral lak sumin kan in kan ti khat dawn nia. Kan zingah lo tel ve la tangka ip kan inṭawm dawn nia te an tiin ka fapa an zingah chuan tel ve suh la an kawng ata inthiar fihlim rawh. An ke te chu thil sual lamah a tlan a, thisen chhuah turin an hmanhmawh ruai thin. Len chu a lo thlawn mai a, zar a ni a, eng sava eng sava mit hmuhah pawh chungte chuan anmahni thisen an chang a, an nunna chang ru an ni. Chutiang chu a ni hlawkna a duham apiangte kawng chu. A neitu a neitute nun a laksak thin. Finna au thawm. Kawtthlerah finna chu ring takin a au va, kawtthler thuamah te chuan aw a chhuah a, mipui inkhawmna lai takah a au va, khawpuiah khaw luhna hmun khaw luhna kawngkhar bulah chuan a au chhuak a, Nangni mi mawl te u, eng chen nge mawlna in in ngainat dawn, eng chen nge hmusit tute hmuhsitna in hlim anga mi a ten finna in huat dawn. Ka zilhna che u lamah hian lo hawi rawh u, ngai teh u, in chungah ka thlarau ka leih anga ka thu ka hriat tir ang che u. Ka ko cheu a, in duh lo va, ka kut ka phar a, tuman in in ngaisang lo va, ka remruat zawng zawng chu engmah lo va in ngai zawk a, ka zilhna reng reng in pawm duh lo va, chuvangin kei pawh in vanduai ni chuan ka nui ang a, in hlauh hun a lo thlen chuan ka nuihsan ang cheu. In In hlauhna thlipui anga a lo thlen a, in vanduaina thawnga leivir anga a lo thlen a, hrehawmna leh manganna in in chunga a lo thlen hunin, chutichuan mi ko vanga nimahsela ka chhang lo vang. Zing takah mi zawng anga nimahsela mi hmu lo vang. Hriatna chu an huat a, Lalpa ṭihna chu an thlan loh avangin ka remruat pakhat te mah an duh lo va, ka zilhna zawng zawng te chu an ngai nep a. Chuvangin anmahni kawngrah chu an ei ang a, anmahni suangtuahna in an tlai ang. Mi mawlte hnungtawlhna chuan anmahni a that ang a, mi ate hlawhtlinna in anmahni a ti boral ang. Ka thu pawm apiang te erawh chu hlim takin an awm ang a, thil tha lo hlauvin an awm hle hle ang. Thufing te bung hnih, finna rah, ka fapa ka thu te i dawn a, Ka thupekte i khawl khawm a, finna lama i beng i chhit a, i thinlung hriatna lam atan i i pek chuan a ni a hriat ni a ni hriatna i auh va, hriatthiam theihna pawh i auh chuan tangka rua anga i zawn a, rophum ruk anga i zawn chuan Lalpa ṭihna chang i lo hria anga Pathian hriatna chu i chhar chhuak ang. Lalpa chuan finna a pe thin a, a ka atang chuan finna leh hriatthiamna a lo chhuak thin a ni. Mi tluangte tan finna dik a chhek khawm thin a, rinawm taka awm thinte tan phaw a ni. Rorelna kawngte a ven a, a mi thianghlimte kawng a vawn that theih nan tichuan felna leh rorelna chu i lo hrethiam ang a. Hleih neih lohna nen a ni. Kawng tha tinreng pawh i thinlungah finna chu a lut ang a, i nunna atan hriatna chu tui tak a ni ang. Remhriatna in a veng ang che a, hriatthiamna in a enkawl ang che. Sual kawng ata chhan chhuak tur che leh Thil awihawm lo sawi mite laka chhan chhuak tur chein, chungte chuan kawng thima kal turin kawng dik chu an kalsan a, thil tha lo tih chu an lawm zawng an lawm zawng a ni a, thil sual bengtla lo mai maiah te an lawm thin. An kawngte chu a kawi a, an rintlak loh. Hmeichhe sual lakah chuan a chhan ang che. Ram dang mi Kam thluma thlemtu che lakah a tleirawl lai thian kalsan a, a Pathian thuthlung theihnghilhtu lak ata chu a in chuan thihna lam a hawi a, a kawngte chuan mitthi lam a hnena kal reng reng chu an kir leh tawh ngai lo va, nunna kawng an pawh ngai hek lo. Mi tha kawng i zawh a, mi fel kawng chu i zawh zel theih nan mi tluangte chu leilungah hian an cheng ang a, tha famkimte chu chutah chuan an awm reng ang. Mi suaksualte erawh chu leilung ata tih boral an ni ang a, vervek taka titute chu tih boral phiar an ni ang. Thufingte bungthum. Tlangvalte hnena thurawn, Ka fapa, ka dan chu theihnghilh suh la, i thinlungin ka thupekte chu zawm reng zawk rawh se. Damni leh kumte, thlamuanna te a pek belh chhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan, Pathian leh mihring mit hmuhah duhsakna leh hmingthatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatnaah innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawh hmuh zel ang che. Mahni ngaihin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawimawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Tichuan i buhin chu a lo khat liam ang a, i sawr khur chu uaiin tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngainep suh la, a zilh hauna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaihte chu a zilh hau thin a ni. Pa in fa a lawm apiang a zilh hau thin ang hian. Finna hmuchhuaktu chu a ni hlawh a, hriatthiamna hmuchhuaktu pawh tangkaraw peipun aiin a peipun chu a tha zawk si a. A hlep pawh rangkachak tha mi aiin, lunghlu sen mi aiin a hlu a, thil i duh thusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah damreina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawngte chu nunkhawhnawmna kawng a ni a, a kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiangte tan nunna thing a ni a, a Kawl reng apiang te chu an ham tha e. Lalpa chuan finna in leilung a din a, hriatna in van te a ti nghet a, a thiamna in tuifinriat te a sah a, chhum te chuan dai a far dai a far tir a. Ka fapa, i mit ata kian tir suh la. Finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna a ni ang a, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan i kawngah him takin i kal ang a, i ke chu a pe tek lo vang. I mut hunin i hlau lo vang a, a ni i mu ang a, tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thuh thut te chu hlau suh la, mi suaksual te chunga Ṭiauhna a lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phute tan ṭhatna ui suh, i kutah tih theihna a awm phawt si chuan i ṭhenawm hnenah kal leh ta rih la, lo kal leh rawh, naktukah ka pe ang che ti suh. I kawl reng si chuan I thenawm chungah thil tha lo suang tuah suh. Ngaihngam takin i kiangah a awm tih hre siin, a vang awm lovin mi sual mi sual mai suh. I pawi engmah a khawih loh chuan mi nun rawng awt suh la, a kawng a a eng amah thlang suh, a eng amah thlang suh. Kawhmawh bawl ching chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a. Mi tha famkim erawh chu a thian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual inah a awm a, mi felte chenna erawh chu mal a sawm thin. Mi hmusittute chu a hmusit thin a, inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe thin. Mi fing chuan ropuina an rochung ang a, mi ate kaisanna erawh chu mualphona a ni ang. Thufingte bungli finna hlawk zia. Ka fapa te u, pa zirtirna chu ngaithla ula, hriatthiamna chu hre turin ngaithla rawh u. Zirtirna tha tha tak ka fah si che u a, ka zirtirna hi hawisan suh u. Ka pa fapa ka ni a, ka nu fa fapa duata duat ka nu fa fapa duata duat ka ni a. Mi zirtira ka hnenah i thinlung chuan ka thu te vawng reng sela, ka thupek te hi zawm la nung rawh a ti a. Finna nei la, hriatthiamna nei rawh. Theihnghilh suh la, ka ka a thuchhuak te hi chhiat lam pan san suh. Hawisan suh la, a hum him ang che. Hmangaih la, a veng ang che. Finna hi thupui ber a ni a, chuvangin finna hi nei rawh. A ni, i thil neih zawng zawng chan pawhin finna hi nei rawh. Chawimawi la, a nin. A nin a chawi sang ang che. I lawm chuan zahawmah a siam ang che. Khawngaihna lukhum i lu a khum i lu a khum tir anga mawina lal lukhum a pe ang che. Aw ka fapa, ka thu ngaithla la pawm rawh. Tichuan i dam chhung kum a lo tam ang. Finna kawng ka zirtir che a, thatna kawngah ka hruai che a, i kal laiin i pheichheh a zang ang a, i tlan pawhin i pe tek lo vang. Zirtirna chu vuan tlat la chhuah suh, vawng tlat rawh i nunna a ni si a. Mi suaksual kawngah chuan lut suh la, misual kawngah chuan kal suh, pumpelh la a kiangah kal suh, hawisan la kal zel rawh. Pawi an khawih Phawt loh chuan an mu ngai lo va, tute emaw tal chhiatna an thlen sak loh chuan an mut a chhuak thei lo. Suahsualna chhang an ei a, nunrawnna uaiin an in thin. Mi felte kawng erawh chu zing eng, chhun vang vang lai tak thlenga eng zual deuh deuh ang hi a ni. Mi suaksualte kawng chu a thim a, enge an chhuih an hre lo. Ka fapa, ka thu ngaithla la, ka thusawiah i beng dawh rawh. I mit hmuh ata chhuah tir suh, i thinlung lai takah pai rawh. A hmutute tan nunna a ni a, an tisa zawng zawng atan hriselna a ni si a. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh. Nunna lo chhuahna a ni si a, tawng chaltlai bansan la, mi bum ching suh. I mitin hma lam en la, ngil takin hma lam thlir rawh. I ke tan kawng ti rual rem la, i kawng zawng zawng tih ngeihin ni rawh se. Ding lamah emaw vei lamah emaw peng suh, sual ata i ke sawn rawh. Thufingte bunga ui renna laka fimkhur tur. Ka fapa, ka finna ngaithla la, ka hriatnaah i beng dawh rawh. Ngaihruat thiamna i vawn a, i leiin hriatna a vawn theih nan. Hmeichhe sual hmui ata khawizu a far a, a hmui chu hriak aiin a nal si. A tawpna erawh chu sai angin a kha a, khandaih hriam tawn angin a hriam. A ke chu thihnaah a chhuk a, a ke penin Seol lam a pan. Chutichuan nunna kawng rual rem a hmu lo va, a kawngte chu a nghet lo va, a hre si lo. Chuvangin ka fapa te u, ka thu ngaithla ula, ka ka a thu hi hawisan teh suh u khai. I kawng chu a hnen ata sawn daih la, a kawngka va hnaih suh. Chuti lo chuan i ropuina chu mi dang a pe ang a, i kumte chu mi nunchhia i pe dah ang a, ram dang mite chu i thahruiin i ti i ti tlai ang a, i thawhrimna chu hmelhriat loh inah a awm dah ang e. Tin, i tisa leh i taksa a ral hunin i hun tawp lamah chuan i tap ang a, engtizia zirtirna chu ka lo huat a, Ka thinlungin zilhhauna chu lo ngai nep nge maw ni aw? Mi zirtirtu thu lah ka lo awih ta hek lo va, mi zirtirtute chungah ka beng ka lo dawh ta bawk hek lo. Mipuite leh pungkhawm ho zingah chuan ka lo thih deuh hle chu le i la ti ang. I tui bel ata tui in la, i tui chhun chhuah a tui thar lam chu i tui hna te chu ram tina luang darin kawtthlerah te lui tui a luang dawn em ni? I tan chauh ni sela, ram dang mite Tawmpui lovin i tui chhun chhuah chu malsawmin awm sela, i tleirawl lai nupuiah chuan hlim rawh. Zukpui duhawm tak leh zuk chal nalh tak angin englai pawhin a tang chhung chuan ti lungawi fo che sela, a hmangaihnaah chuan lawm fo rawh. Eng atan nge nang ka fapa chuan hmeichhe sual i lawm anga A tang i pawm ang. Mihring kawngte chu Lalpa mithmuhah a awm a, a kawng zawng zawng a tih rual rem sak thin. Ama khawlohna ngeiin misuaksual chu a man ang a, a sualna hrui zena thlunin a awm ang. Zirtirna tlakchham avangin a thi ang a, a at em avangin a bo vang. Thufingte bungruk fimkhur tulna dang Ka fapa, i thenawm atana mawhphu, i thenawm tana mawhphurtu a i lo tan a, ram dang mi vuak nana i kut i hman chuan i tawngka chhuakah i i awk a, i tawngka chhuakin a man a in a man che a ni. Ka fapa, i thenawm kutah i awm tih inhriain hei hi ti la inti chhuak rawh. Kal la, inti hnuai la, i thenawm chu luh ngut ngut rawh. I mit chu muthilh tir suh la, i mit vun mut thluk tir hek suh. Sapel tu laka sakhi a tlan chhuak ang leh sava veh tu laka sava a thlawk chhuak angin inti chhuak rawh. Nang thatchhe pa fanghmir Tih dan te chhut la fing rawh. Anni chuan Lalte, hotute, roreltute nei lovin nipuiah chaw an chhek khawm a, a seng hunin an ei turte an seng khawm thin. Aw, thatchhe pa, eng chen nge i mut dawn? Engtikah nge i muhil chu i thawh dawn? I duh chuan mu hlek la, chhing hlek rawh. Kut kuangkuahin chawl hlek teh. I mut hlanin i ri thei hman ang a, tlakchhamna in sipai angin a rawn nang thut ang che. Mi tlak tlai lo mi khaw lo chu tawng chal tlai nen a vak vel a, a mit a siai a, a ke in thu a sawi a, a ke in thu a sawi a, a kut zung tangin a zai zir thin. A thinlungah luhlulna a awm a, thil sual a suang tuah reng a, inrem lohna a tuh thin. Chuvangin a chuvangin a chhiatna a lo thleng thut ang a, vawi leh khatah tihchhiatin a awm ang a, tih that leh theih tawh lovin. Thil paruk Lalpan a huat thin a awm a, a ni pasarih a ten zawng tak a awm. Mit chapo te, lei daw thei te, pawi khawih lo thisen chhuahna kut te, thil tha lo suangtuah thin thinlung te, Pawi khawih tura ngal chak te, hretu der dawt sawi thin te, unau kara inrem lohna tuhtu te hi ui re lo tura fimkhur. Ka fapa, i pa thupek chu zawm la, i nu zirtirna chu hawisan suh. I thinlungah thlung reng la, i nghawngah awrh rawh. I vah velin a hruai ang che a, i mut hunin a veng ang che a, i thawh hunin a bia ang che. Thupek chu khawnvar a ni a, dan chu eng a ni si a. Tin, a zirtirna in a zilh hauna chu nunna kawng a ni. Hmeichhe khawlo lakah leh hmeichhe sual Kamthlum laka veng tur chein i thinlungin a mawina it suh la, a men novin hip a men novin hip che suh se. Nawhchi zuarnu avangin pachangte mah A chang a, uirenu chuan nunna hlu tak a zawng thin. Miin a puang a puan kang lovin mei a pawm thei em ni? Miin a ke kang lovin meiling a rap thei em ni? Chutichuan mi a thenawm nupui hnena kal a, tu pawh amah va khawih chu hrem lovin a chhuak lovang. Miin a rilṭam tih reh nana ruk a ruk chuan an hmu sit ṭhin lo va, nimahsela an hmuh chhuah chuan a leh sarihin a rul ang. A ina a sum zawng zawng a pe ang a, a pe ang. Mi nu uiretu chuan hriatna a nei lo a ni. Ama nunna tichhe tur thil a ti a ni. Hliam a tuarin a hming hliau vang a, a hming a chhe hlen bawk ang. Thik thuchhiatna chu mipa thinrimna a ni a, phuba lakna ni ni chuan a zuah lo vang. Tlanna chu engah mah a ngai lo vang a, thil pek tam tak pe mah la a lung a awi chuang lo vang. Thufingte bung sarih, Ka fapa, ka thu pawm la, ka thupekte khawl khawm rawh. Ka thupekte zawm la, nungdamin awm rawh. Ka dan chu mit naute angin vawng rawh. I kut i zung tangah bun la, i thinlung phekah ziak rawh. Finna hnenah chuan ka farnu i ni ti la, hriatna chu i laichinnu vuah rawh. Hmeichhe sual lakah venga hmeichhe khawlo thlemna laka veng tur chein hmeichhe sual ka ina tukverh zawng dai kalh awng atang chuan ka han thlir a, mi mawl tlangval zingah chuan tlangval hriatna nei lo ka hmu a, a awmna lam hnaih kawtthlerah chuan a kal tan a, a in lam a pan ta a, tlai lam thim Thim hmulah zan thim thim tak hnuaiah ngai teh nawh chi zuar anga inthuam leh fin ver vek rilru pu hmeichhia in a tawk a, a awm hle hle thei lova a tum a ruh a, a ke chuan a ina awm a duh lova. Kawtthlerah te, pengthuam laiah te a awm a, kil tin kil tangah a chang thin. Chutichuan a man a, a fawp a, tlang nel tak hmel puin a hnenah, Remna thil hlan inthawina te ka hlan tur ka hlan tur a ni a, vawiinah ka thutiam ka hlen ta a, chuvangin nangmah Tawh tum chein ka lo kal a ni. Ngun taka zawn tum chein tin ka hmu ta chia, ka khumah awng phah mawi tak ka phah a. Aigupta ram lal, Aigupta ram la zaia tial, ka khum chu beraw te, aloe te, thak thing tein ka ti rim tui a. Hawh teh, zan khuaiin hmangaihna duh tawkin i chen ang khai, hmangaihna in In i inhnem ang. In neitupa lah a awm si lo, hla takah a zin a, tangka ip a keng a, thla hlei nga hunah a lo haw dawn a ni a ti a. A tawngkam thiamin a thlem thlu a, a infak mawina in a hruai bo ta a, a zui ta nghal mai a. Bawng a talhna hmuna a kal ang leh mi a tihfin tura Kawl bun tura a kal ang leh sava in a thihna tur a ni tih hre lova thalin a thin a dawh tlang thlenga thang lam a pan angin chuvangin ka fapa te u ka thu hi ngaithla ula ka ka a thuchhuak te hi pawm rawh u. I thinlungin i kawngte chu awn suh sela a kawngte chuan A kawngah te chuan kal bo suh. Mi tam tak a hliam a, a ni, a thlah te chu tam tak an ni. A in chu Seol kawng a ni a, thihna pindak pindan a zuk chhun a. Thufingte bungriat, finna fak, finna chu a auvin hriatna chuan a aw a chhuah lo vem ni? Kawng sir hmun sang chungah te, kawng peng thuamah te a ding thin a. Khaw tawn tirh kawngka ah khaw luhna kawngka bulah te ring takin a au va, Aw nangni mihring te u, ka auh cheu hi. Ka aw chu mihring fate tan a ni. Aw nangni mi mawl te u, remhriatna hi lo hrethiam teh u. Nangni mi ah te u, finna thunlung nei mi lo ni rawh u. Ngaithla rawh u, thil tha tak mai ka sawi dawn a ni. Ka thusawi te chu thil dik hlir a ni ang. Ka ka chuan thu tak a sawi chhuak ang a, suahsualna chu ka hmui tan thil tenawm a ni. Ka ka a thu zawng zawng te chu a fel vel vek a ni. Thukawi leh bengtla lo reng reng a awm lo. Hrethiam te tana a fiah vek a, finna hmutute tan a dik vek a ni. Ka zirtirna te dawng rawh u, tangka rua te ni lovin, tin, finna chu rangkachak duhawm mi ai pawhin, finna chu lunghlu sen mi aiin a tha zawk si a, duhthusam theih thil zawng zawng pawh a hen zo a awm lo. Kei finna chuan ka chen nan remhriatna ka siam a, finna leh ngaihruat thiamna ka hre chhuak thin. Lalpa tih chu sual huat hi a ni. Chapona te, uanthuanna te, thil tha lo tih chin te, tawng chal tlai te hi ka haw tak zet a ni. Remruat leh hriatna dik hi ka ta a ni a, hriatthiamna ka ni a, chak tak ka ni. Kei mi hmang kei mi hmangin kei mi hmangin lalin ro an rel a, hotuten rorelna felin thu an ti thlu thin. Kei mi hmangin hotuten ro an rel a, milian te leilunga roreltute zawng zawng pawhin mi hmangaihtu chu ka hmangaih a, thahnem ngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang. Sum leh ropuina te ka hnenah a awm a, a ni, sum leh felna tlo tak mai chu. Ka rah chhuah chu rangkachak aiin a tha zawk a a ni. Rangkachak tha mi ai pawhin ka lak luh chu tangkawr tha mi aiin felna kawng ka zawh a, rorelna kawng takah mi hmangaihtute chu sum ka lo ka ro chun tir theih nan leh an robawm te ka tih khah theih nan Lalpa chuan a thil siam bul bera mi din a, hmasanga thil siam bul berah chatuan ata a tir te a din ka ni. Leilung awmna awm hma rengin tuifinriat la awm hma daihin ka piang tawh a, tuikhur tui tam tak la awm hma daihin tlang lian te an din hma leh tlang te te awm hmain ka piang tawh a. Leilung a la din hma leh ramte a din hma, khawvela vaivut pawh a la awm tan hma daihin vante a tih ngheh laiin ka awm tawh a, tuifinriat chunga kal hualna a siam laiin, chung lam van a tih ngheh laiin, tuifinriat a lo ngheh laiin tuite chuan a thupek an bawhchhiat lohna tura tuifinriat a siam sak a. Tuifinriat ri te a siam sak a, leilung nghah chhan a ruat lai khan chutih lai chuan mi themthiam angin a kiangah ka awm a, nitin a lawmna ka ni a, a bulah ka hlim em em bawk thin. Chen theihna leilungah hlim taka awmin ka lawmna chu mihring fate chungah a ni. Khai le, ka fapa te u, ka thu ngaithla rawh u. Ka kawng zawhtute chu mi nihlawh an ni si a. Zirtirna chu ngaithla ula, fing ula, duh lo suh u. Ka kawngka bula nghak a, ka kawt hungna kawngka a, nitin nghak reng a, ka thu ngaithlatu chu a eng a thawl e. Mi hmu apiang chuan nunna a hmu a ni si a. Lalpa duhsakna a dawng ang. Amaherawh chu ka chunga sual apiang chuan ama nunna a ti khaw lo va, mi hua apiang chuan thihna an duh a ni. Thufingte bungkua, finna leh atna. Finna chuan a in a sa a, a ban pasarih a phun a, a rante a talh a, a uainte a chawhpawlh a, A dawhkanah pawh ei tur a hlui a, a nula te a tir chhuak a, khua a hmun sang hmun sang ber berah a au va a au va, mi mawl apiang chu helamah hian lo kal rawh se tiin tin hriatna nei lo te chu lo kal ula, ka chhang ei ula, ka uai inchawhpawlh chu in rawh u. Aw nangni mi mawl te u! Atna kawng chu chhuahsan ula nung rawh u, tin, hriatna kawngah chuan kal rawh u, a ti a. Hmusit ching zilhtu chuan a tihtauh khumna a tawk thin a, mi suaksual zilhtu chuan kut tuarna a insiam thin. Hmusit ching mi chu zilh suh a haw dah ang che, mi fing zilh la a hmangaih ang che. Mi fing zilh la a fing leh zual sauh dawn nia, mi fel zirtir la thiamna ah a lo pung dawn nia. Lalpa ṭih hi finna bul a ni a, mi thianghlim hriatna hi hriatthiamna a ni. Keimahin i ni te chu tihpun a ni ang a, i dam chhung kum te chu a pung ang. I lo fin chuan i tan fing i lo ni ang, hmusittu i nih chuan nangmah chauhin i tuar ang. Hmeichhia chu a awm hle hle thei lo va, a mawl a, engmah a hre lo. A kawngka ah a thu thin a, khua a hmun sang te a thut phah ah chuan kawnga lo kal apiang te chu mi mawl apiang te chu helamah lo kal rawh u ti a ko turin tin hriatna nei lo te hnenah chuan ruk tui chu a thlum a, a ruka chhang ei chu a tui a ni a ti a. Nimahsela chutah chuan mitthi an awm tih leh A mi sawmte chu Seol rila awm an nih a hre lo. Thufingte bung sawm, Solomona thufingte, Solomona thufing, fapa fingin pa lawm a siam a, fapa a erawh chu nu rihna a ni. Suahsualna ro chuan hlawkna a nei lo va, felna erawh chuan thihna ata a chhan chhuak. Lalpa chuan mi fel nunna chu rilṭam a phal lo vang a, Mi suaksualte duhthusam erawh chu a pai boh sak thin. Kut dawng dah chuan retheihna a thlen thin a, mi taima kut erawh chuan hausakna a thlen thin. Buh seng laia inchhek khawl chu fapa fing a ni a, a seng hun laia muhil erawh chu fapa mualphona thlen thintu a ni. Mi fel lu ah chuan malsawmna te a awm a, mi suaksual ka erawh chu nunrawnna in a tuam. Mi fel hriat rengna chu malsawmna a ni a, mi suaksual hming erawh chu a tawih ral ang. Mi fing chuan thinlungin thupek te a dawng thin a, mi a kam tam erawh chu a tlu ang. Ngil taka kal chu muanawm takin a kal thin a, a kawng Tikhawlotu erawh chu hriat chhuahin a awm ang. Mit siaitu chuan lungngaihna a thlen a, mi a kam tam chu a tlu ang. Mi fel ka chu nunna tuikhur a ni a, mi suaksual ka erawh chu nunrawnna in a tuam. Huatna in inhauna a chawk chhuak a, hmangaihna erawh chuan bawhchhiatna zawng zawng a khuh thin. Ngaihruat dik thiam mi ka ah chuan finna hmuh a ni a, amah erawh chu hriatthiamna nei lo mi hnungzang atan tiang a awm a. Mifingte chuan hriatna an khawl khawm a, mi a ka erawh chu boral hnaih rengna a ni. Mi hausa sum chu a khawpui nghet a ni a, mi rethei boralna chu an pachhiatna a ni. Mi fel thawhrimna chuan nunna a thlen a, mi suaksual hlawkna chuan Sualna, Thununna pawm chu nunna kawngah a awm a, zilhhauna hawisantu erawh chuan a tisual thin. Huatna zeptu chu hmui daw thei mi nei mi a ni a, mi fel relna chu thu chhak chhuak mi chu mi a a ni. Thu tam takah chuan bawhchhiatna a awm thin a, a ka sum thei mi erawh chuan fing takin a ti thin. Mi fel lei chu tangkaraw tha mi ang a ni a, mi suaksual thinlung erawh chu eng hu mah a ni lo. Mi fel ka chuan mi tam tak a chawm a, mi a erawh chu hriatthiamna tlachhamin a thi. Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a, lungngaihna a belh chhah thin lo. Mi a tan chuan thil sual tih hi nuam sip bawlna ang a ni a, chutiang bawk chuan hriatthiamna nei mi tan chuan finna chu a ni. Mi suak sual chu a hlauh ang ngeiin a chungah a lo thleng ang, mi fel duhthusam chu a pek a ni ang. Thawnga lei vir a lo virin mi suak sual chu a boral a, mi fel erawh chu chatuan lungphum a ni. Het heta he tan uaiin thur leh het ha tan uaiin thur leh mit tan meikhu angin mi thatchhia chu a tirtu tan a ni ang. Lalpa ṭihna chuan dam chhung ni a ti sei a, nimahsela mi suaksual kum te chu tih tawi a ni ang. Mi fel nghahfak chu lawmna a ni ang a, mi suaksual Hmachhuan erawh chu a boral ang. Mi dik tak tan Lalpa kawng chu kulh bing a ni ang a, thil tha lo titute tan erawh chuan boralna a ni ang. Mi felte chu tihsawnin an awm lo vang a, mi suaksualte erawh chu leilungah an awm lo vang. Mi felte ka, mi fel ka chuan finna a chhak chhuak a, tawng chaltlai erawh chu tan chhum a ni ang. Lei erawh chu tan chhum a ni ang. Mi fel ka chuan pawm tlak chu a hria a, mi suaksual ka erawh chu chaltlai takin a tawng chhuak thin. Awle, kan Bible chhiar te kan lo duh tawk leh dawn ang a, ni danga kan lo chhiar leh zel tur te pawh min lo ngaihthlak sak turin kan ngen che u a, hlawkna in lo chan theuh theih nan duhsakna kan hlan a che u, Pathianin a thu malsawm rawh se.